Ruthi bung khatna Elimeleka leh a chhungten Moab-ah ṭam an tlan. A roreltute chuan ro an rel laiin heti hi a ni a, chumi ramah chuan ṭam a lo tla a. Tin, Bethlehem, Juda-a mi pakhat Moab rama awm turin amah leh a nupui leh a fapate pahnih nen an kal a. Chu mi hming chu Elimeleka a ni a, a nupui hming chu Naomi a ni a, a fapate pahniha hming chu Mahlona leh Kiliona, Bethlehem, Juda-a Efrat mi an ni. Moab ramah chuan an kal a, chutah chuan an awm ta reng a. Tin, Elimeleka, Naomi pasal chu a thi a, amah leh a fapate pahnih chauh an ni ta a. Tin, Moab ram hmeichhia nupuiah an nei a, a pakhata hming chu Orpi a ni a, a pakhata hming chu Ruthi a ni. Chutah chuan kum sawm emaw lai an awm a, tin Mahlona leh Kiliona chu an thi ta ve ve a, tichuan chu hmeichhia chu a fate pahnih leh a pasal chuan an thihsan ta a. Chutichuan a maute nen chuan Moab ram ata chu haw leh turin an tho va, Lalpan ei tur pein a mite chu a kan dan te Moab ram atanga a lo hriat avangin. Tichuan a awmna ata chu a maute pahnih nen chuan an chhuak a, Judai rama haw leh turin an kal ta a. Tin, Naomi chuan a maute pahnih hnenah chuan, In nu in lam ve ve a, haw leh turin kal rawh u khai, mithi chung leh ka chunga in tih ang hian Lalpa chuan in chungah ngilnei takin ti ve rawh se. Lalpa chuan in pahnihin pasalte ina khawsakna in tawn theih nan khawngaih cheu rawh se, a ti a. Tichuan a fawp a, tin aw chhuah meuhin an tap ta chiam mai a, tin a hnenah, Kan kal lovang, i chi te hnena i hawn ah chuan kan tel ve zawk ang, an ti a. Tin Naomi chuan, Ka fanu te u, haw leh zawk rawh u, engah nge ka hnenah chuan in kal ve teh lul ang le, in pasal tur fapa ka pai leh thei dawn em ni? Ka fanu te u, haw leh ula, kal rawh u khai, pasal a han nei turin ka upa lutuk tawh si a. Tin, ka bei a la sei reng e ti mah ila, zaninah mai pawh hian pasal neiin fapa te pawh nei mah ila, an puitlin thlengin i awm dawn em ni ang? Pasal lovin in awm reng dawn em ni ang? Ni kawng lo ve a, ka fanu te u, nangmahni avang hian ka lungngaihna a zual kai zawk a ni. Lalpa kut chu ka chungah a ta ta a nih hi a ti a. Tin, an aw chhuahin an tap leh ta chiam mai a, tin Orpi chuan a pi chu a fawp a, Ruthi erawh chuan a vuan tlat a. Tin, ani chuan, Ngaiteh, i mopuinu chu a chite hnen leh a Pathian hnen lamah chuan a kir leh ta a, nang pawh i mopuinu u min haw ve tawh aw, a ti a. Tin, Ruthi chuan, Nangmah then tur leh nangmah zui lova haw leh tur chuan mi thlem lo hram hram rawh, i kalna apianga ka kal anga, i riahna apiangah ka riak ang, i chite chu ka chite an ni ang a, i Pathian chu ka Pathian a ni ang. I thihna apiangah chuan ka thi anga chutah chuan mi phum ve mai tur a ni. Nang leh kei hi thihna chauh lo chuan thil dangin a min then dawn chuan Lalpan a tih tiin mi ti mai sela chu aia nasa pawhin a ti a. Chutichuan a hnena kal a tum tlat tih a lo hriat chuan a ngawihsan ta a, tichuan Bethlehem thlengin an kal dun ta a. Tin heti hi a ni a, Bethlehem an thlen chuan a khuain an phu ta mur mur mai a, hmeichhia te chuan, Hei, Naomi kha a ni maw? an ti a. Ani chuan an hnenah, Naomi, min ti suh u, Marai, min ti zawk rawh u. Engkim ti thei chuan lungchhiat thlak takin min ti ta si a, muk takin ka chhuak a, Lalpa chuan kut bengin min hruai hawng leh a ni. Lalpa chuan ka chungah a lung nih lohna a ti lang a, engkim ti thei chuan mi ti hrehawm te hre reng siin engatinge Naomi min la tih teh cheu ni le, a ti a. Chutichuan Naomi chu a lo kir a, a monu Moab mi Ruthi nen Moab ram atang chuan an lo kir a ni. Barley seng tan tirh laiin Bethlehem chu an thleng a ni. Ruthi bung hnihna Boaza lova Ruthi a feh. Tin, Naomi chuan a pasal a laichin Elimelek a thlah mi neinung tak laichin a nei a, a hming chu Boaza a ni. Tin, Moab mi Ruthi chuan Naomi hnenah, Lo lamah ka kal anga, mi lo khawngaihtu apiang buh ṭo ka va zawng ange aw, a ti a. Tin, a hnenah, Kal ta che, ka fanu, a ti a. Tichuan a kal ta a, buh sengtute seng hmaih chu a va zawng ta a. Elimelek a thlah Boaza lovah ngei chuan a va kal fu hlauh mai a. Tichuan ngaiteh Bethlehem atangin Boaza chu a va kal a, buh sengtute hnenah chuan, In hnenah Lalpa awm rawh se, a ti a. Tin anni chuan Lalpan malsawm che rawh se tiin an chhang a. Chutichuan Boaza chuan a chhiahhlawh buh sengtute chunga hotu hnenah chuan, Hei, khawi lam nula nge ni le? a ti a. Tin a buh sengtute chunga hotu a chhiahhlawh chuan Moab nula, Moab ram atana awmi hnena lo kal ve a ni. Tin ani chuan min khawngaih la, in buh ṭo ka zawng anga buh sengtuten an buh phal an khawm zawhin ka zawng zel ange a ti a. Tichuan a lo kal a. Ina rei lo te a han awm tih loh chu zing ata a la awm ta reng a ni tiin a chhang a. Chutichuan Boaza chuan Ruthi hnenah chuan, Ka fanu, ngai teh aw, lo dangah chuan buh ṭo zawngin kal suh la, heta ta hi kal sawn suh, ka chhiahhlawh nula te hnenah hian awm reng rawh. An buh seng hi en reng la, an hnu chhui zel rawh, tlangval te chu engmah tih loh tur chein thu ka pe tawh diam e. Tin, i tui a hal apiangin tui bela tlangval te tui chawi sa va in ṭhin ang che, a ti a. Chutichuan a kun a, lei siin a bawk khup a, a hnenah, Hnam dang ka ni si a, nangin hetianga min hriat duh a, min lo khawngaih hi engtizia nge ni? a ti a. Tin, Boaza chuan a chhang a, a hnenah, I pasal thih a chini pi chunga i thil tih dan zawng zawng te miin mi hrilh vek a. Tin, i nu leh i pa leh i pianna ram kalsana tun hma lama i mi hriat ngai loh te hnena i lo kal dan te pawh hi. Lalpa chuan i thil tih chu rul se Lalpa, Israel te Pathian, inhumhim nana a thla hnuai i rawn chhuah chuan i that man pe teuh che rawh se a ti a. Tin ani chuan, Ka pu, mi khawngaih ang che. Nangin mi thlamuana i chhiahhlawh nula te zinga mi ni mah suh ila, i chhiahhlawh nu hi that takin mi be ta si a, a ti a. Tin chaw ei hun chuan Boazan a hnenah, Lo haw teh khai, chhang te hi han ei ve la, chhang them te chu uaiin thurah han chiah ve rawh, a ti a. Chutichuan buh sengtute kiangah chuan a thu a, tin chhang per chu an pe a, a ei a, a kham hnu pawhin a la ei bang ta cheu va. Tin buh ṭo zawng tura a thawh leh chuan Boaza chuan a tlangvalte hnenah, Buh phal zinga mite pawh hi chhar zel sela hau suh ang che u. Tin a tela mite pawh pawh chhuah sak ula hnutchhiah zel ula chhar sela hau suh u tiin thu a pe a. Chutichuan lova buh ṭo chu tlai lam thlengin a zawng a, tin a zawn sa chu a vua a, barley efa khat emaw lai a ni. Tin a phur a, khuaah chuan a haw ta a, a pi chuan a buh ṭo zawn chu a lo hmu a, tin ani chuan a kham hnua a ei bang chu a phawrh a, a pe a. Tin a pi chuan a hnenah, Vawiinah hian khawi lama buh ṭo nge i zawn a lo hre duhtu che chu malsawmin awm rawh se a ti a. Tin ani chuan tu hnenah nge a va thawh tih a pi chu a hrilh a, Vawiina ka va thawhna pa chu a hming Boaza a ni a ti a. Tin Naomi chuan a monu hnenah chuan, Lalpa, minung leh mithi chunga a khawngaihna bang chuang ngai lova chuan amah chu malsawm rawh se a ti a. Tin Naomi chuan a hnenah, Chu mi chu kan lam hnai, kan lei chin bul a ni asin a ti a. Tin Moab mi Ruthi chuan a nih tak chu ka hnenah pawh ka buh hi an seng zawh vek hma loh chu ka tlangval ho hnenah hian awm hian tal reng ang che mi ti nghe nghe asin a ti a. Tin Naomi chuan a monu Ruthi hnenah chuan ka fanu lo danga an hmuh hauh lohna tur chen a chhiahhlawh nula ho zingah hlir chuan kal a tha ang a ti a. Chutichuan barley leh wheat seng zawh thlengin Boaza chhiahhlawh nula ho zingah hlir chuan buh ṭo zawngin a kal a, tin a pi hnenah chuan a awm a. Ruthi bungthumna, Ruthiin pasal tur a hmu. Tin a pi Naomi chuan a hnenah, Ka fanu, i tana ṭha tur khawsakna ka zawnsak dawn lawm che ni, kan laichin pa Boaza a chhiahhlawh nula te nen hna i va thawhna kha a awm a ni lawm ni? Ngai teh zainah hian hruiah barley a zap fai dawn a, chutah chuan inbual la, inthih la, i incheina puan sin la, hruiah chuan zuk kal rawh, amaherawh chu chaw te a ei a, a inzawh hma loh chuan a hnenah inhriattir hauh suh ang che. Tin heti hi a ni anga, a mut hunah chuan a mutna chu chhinchhiah la, tin lut la, a ke hlim la, mu rawh, tin ani chuan i tih tur chu a lo hrilh ang che a ti a. Tin ani chuan a hnenah, I sawi apiang chu ka ti ange, a ti a. Tichuan hruiah chuan a zuk kal a, a piin a hrilh ang apiang chuan a ti a. Tin Boaza chuan chaw a ei a, a inzawh chuan a rilru a lo hlim ta em em a, buh vum bulah chuan mu turin a kal ta a. Inzawi tein a va kal a, a ke chu a hlim a, a mu ve ta a. Tin heti hi a ni a, zanlaiah chuan chu pa chuan a hlau va, lehlam a hawi a, tin ngaite a ke bulah chuan hmeichhia a lo mu reng mai a. Tin ani chuan, Tu ngei ni? a ti a. Ani chuan, I chhiahhlawh nu Ruth hi ka ni. Chuti chuan i chhiahhlawh nu hi i puan mi han zun rawh, ka lei chin bul i ni si a, a ti a. Tin ani chuan, Ka fanu, Lalpan malsawm che rawh se. Tlangval ri thei emaw hausa emaw i zui loh danah hian a tir ai mahin a hnu lamah hian thatna i tilang nasa ta zawk a. Chuti chuan ka fanu, hlau suh aw, i sawi ang zelin i chungah ka ti ang. Kan khua mi zawng zawng te hian hmeichhe fel tak i ni tih an hre vek si a. Tin leichin inhnai kan ni ngei mai a, amah erawh chu keimah aia hnai zawk a awm a. Zan in chu awm phawt la, naktuk zingah chuan i chungah ani chuan a leichin tih tur a tih duh chuan a tha a ni ang a leichin pual chu ti ang hmiang. Amaherawh chu leichin tih tur chu i chunga a tih duh loh chuan leichin tih tur chu Lalpa a nung ngei ang hian keiman ka ti ngei ang, zing thlengin mu reng mai rawh a ti a. Tichuan zing thlengin a ke bulah chuan a mu ta a, tin tumah la inhmuh chian theih hmain a tho va, hruiah chuan hmeichhia chu a lo kal tih reng reng tuman hre suh se a ti reng a. Tin a hnenah i puan bah kha han la la dawh rawh a ti a, tichuan a dawh a, barley chu tehkhawng rukin a teh a, a chhung a, tin khua ah a kal ta a. Tin a pi hnen a han thlen chuan ka fanu enge i an le a lo ti a. Tin ani chuan chu pa in a chunga thil a lo tih zawng zawng chu a hrilh a, he barley tehkhawng ruk hi mi pe a, i pi hnenah chuan kut bengin haw hauh suh ang che min ti a ni a ti a. Tin ani chuan ka fanu eng angin nge thil a lo awm dawn i hriat hma loh chuan awm mai rawh. Vawiina he thil hi a tih zawh hma loh chuan chu pa chu a ngawi mai dawn si lova a ti a. Ruthi bung lina Boazan Ruthi a nei. Tichuan Boaza chu kulh kawngka ah chuan a han chho va, chutah chuan a thu a. Tin ngaite an leichin bul a chungchang thu Boazan a sawi kha a lo kal a. Chu mi hnenah chuan, E, nang kha lo peng la, thu teh khai, a ti a. Tin ani chu a lo peng a, a thu ta a. Tin chu mikhua a upa ho zinga mi sawm a hruai a an hnenah, Hetah hian thu teh u khai, a ti a, an thu ta a. Tin an leichin bula hnenah chuan, Moab ram atanga lo kir Naomi chuan kan unaupa Elimeleka ram kha a zuar a. Tichuan i hnena henga thu te mithmuhah leh kan upa te ho mithmuhah hian lei rawh. I tlan duh chuan tan la, amaherawh chu i tlan duh loh chuan ka hriat theih nan min hrilh ang che. Nang lo che tumah a han tlantu awm dang an awm si lo va. Tin kei hi i datah chuan ka ni a, tia hriat tir che tulin ka hria, a ti a. Tin ani chuan ka tlan ange, a ti a. Tin Boaza chuan Naomi hnena mi chu mi ram i lei ni chuan mithi nupui Moab hmeichhia Ruthi lakah mithi hming dai lova a roluahtu tur an awm zel theih nan i lei bawk tur a ni, a ti a. An lei chin bulpa chuan keimah tan chuan ka tlan thei lo, chuti lo zawng keimah roluah lam thu ka ti khaw lo dah ange, tlan phak ka nihna ai chu nangman chang mai rawh, kei zawngin ka tlan thei lo a nih hi a ti a. Hmanlaia Israel te zingah thil engkim an tih ngheh nana an intlan dan leh an inthleng dan chu hetiang hi a ni. Pheikhawk an hlip a, an veng te an pe a, chu chu Israel te zingah an tih ngheh dan a ni. Chutichuan an leichin bul chuan Boaza hnenah, Nangman i tan lei zawk rawh, ti a, tin a pheikhawk a hlip a, tin Boaza chuan upa te leh mipui zawng zawng te hnenah chuan, Vawiinah hian nangni ho hi Elimeleka thil neih zawng zawng leh Kiliona leh Mahlona thil neih zawng zawng Naomi hnena mi ka lei tih hretute in ni a. Tin chu chauh chu ni lovin mithi chu a hming dai lova roluahtu siamsak tur leh mithi chu a unaute zingah leh a awmna hmun kulh kawngka a a hming a bo loh nan Moab hmeichhia Ruthi Mahlona nupui chu ka nupui atan ka lei a, chu chu vawiinah hian nangni ho hi a hretute in ni e, a ti a. Tin, kulh kawngka a mipui zawng zawng leh upa te chuan hretute kan ni e, i ina hmeichhe lo luta chu Rakili leh Leaii, Israel chhungkaw dintu pahnihte ang khan Lalpa chuan siam rawh se. Tin, Ephratha ah chuan chhuanawm takin ti la, Bethlehem ah chuan hming thang takin lo awm ang che. Tin, Lalpan he nula laka thlah a la siamsak tur che avang hian i chhungkua chu Tamarin Juda a hrinsak Pereza chhungkua ang lo ni rawh se, an ti a. Boaza thlah te. Chutichuan Boaza chuan Ruthi chu a hruai a, a nupui a lo ni ta a. Tin a Paula Lalpa chuan nau a pai tir a, tin fapa a hring a, tin hmeichhia te chuan Naomi hnenah chuan, Vawiin ngei a leichin hnai cham lova awm tirtu che Lalpa chu fakin awm sela, Israel te zingah hian a hming lo thang rawh se. Tin ani chu i nunna tungdingtu leh i tar lam chawmtu a lo ni anga, i monu nangmah hmangaihtu fapa pasarih aia i tana tha chuan amah chu a hring ta si a, an ti a. Tin Naomi chuan nau chu a la a, a pawm a, a awm ta a. Tin a vengte hmeichhia chuan a hming an sak sak a, Naomi tan fapa a lo piang tiin a hmingah Obeda an sa a, ani chu Davida pa Jesaia pa a ni a. Heng hi Pereza thlah te chu an ni. Pereza chuan Hezrona a hring a, Hezrona chuan Rama a hring a, Rama chuan Aminadaba a hring a. Aminadaba chuan Nasona a hring a, Nasona chuan Salmona a hring a, Salmona chuan Boaza a hring a, Boaza chuan Obeda a hring a, Obeda chuan Jesaia a hring a. Tin, Jesaia chuan Davida a hring a ni.